Nia, ka awi chhak deuh a, eng nge thang tawh dawn a. Nia, in a thawm hi a nuam a, chuan a hmasa berin kan film leh lo awm tawh hrim hrim in-house production family hi ka inziak lut, inziak lut chu chu ni se ka inziak lut ve tawp a ki mai. Ka tan leh ka ngaih tih ve tawh ania. Chuanin nia a film awm tawh hrim hrim ah hianin director leh cast te fak an hlawh em em thin a, chu chu an phu reng a ni maw? Fak kha an phu an thiam an thiam vek director te pawh an thiam a, cast te pawh an thiam a. Chuta phena fak hlawh lo ber ka hriat chu script writer. Fak hlawh lo ber ka hriat chu script writer te an ni. A chhan chu script writer te hian thiam lo se film tam tak hi ka en ve tawh. Mahse script writer te an chhan hmel a script writer an ziah fur lo vang a film ho an ang a ni. Mahse in house chu script writer tena an ziah thiam piah lamah An direct hian piah lamah actor tena an actor leh actress te actress tena leh supporting role chang zawng zawng tena an thiam piah lama hmuh nawm hi a vai hi a ni. Aw chuvang chuan an thiam te an film zawng zawng hi ka en vek tawh a leh film dang hi tlem azawng tlem azawng tih ila ka en ve nual tawh a compare dawn ila Love Production hi mi dang hi dah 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 ila in house hi hetah ka dah ve aw aw ka nia nia director pawh i kum lama best director a nia chuan ka kha a phu ti leh tu kumah a awm leh lo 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 en a Kan hrih dawn lo chu kei chu min duh lo pawn ka awm reng tho ang. Chuan vangin ka lawm a, chuan tunlai min dah duh ka thil nei a ka lawm tak zet a, chuan thian tha tak tak cheu a ka lawm em em bawk a ni. Entirnan vawikhat film in chang nih chuan a lo hit nih chuan a next ah chuan hei Sarju hian bonus leh tawp zel a next ah hi chuan khang ve khang vang khan hei a business business a thiam dan hi a ui kawm lo nih chu a ui kawm lo a chu a ui kawm lo a tak tak a nia chutah chu mi tam tak an thawhpui tawh a tih ah hian a thenah chuan mi kan in thawhpui hian vawi khat an in thawhpui tawh phei chuan eh next ah phei chuan ai hniam deuhin min tihsak phei in discount something something a awm thin ta a ni a ni chuan kan performance a tha a nih chuan cast ah pawh crew ah pawh kan performance a tha a nih chuan next film a englo hian a a let thawk thawk vel tih tawp mai zel a nih chu kha vang khan ih keimahni pawn value kan neih san phah a chhan chu ih i rate i value kha i thiam i thiam zawng leh i acting thiam zawng leh i skills te chu thu hran ni ta se mahse i worth a sum ang zawng a i worth kha a sang leh chuan ih i value kha a sang leh mai dawn a ni chu chuvang chuan in house production hian ka rate hi min set san sak lutuk a chuan mi dang ina min eng nge min rawn phak loh lek lek khawp in min set sak thin ta ih kha kha a lawmawm a chuan ih mi dang in lo eng nge min lo ruai ngam lo nih pawn amah pawh chu min lo ruai leh mai zel a. A sawi vak mai lo ring a chuvang chuan ih midang pawh sawi pui tawh ka ring a chuan ih Rini leh Rina ih congratulations stop ih a hmuhnawm ka ti ih a hmuhnawm ka ti lutuk a chhan chu ka channa ni loh pawn midang film hi chuan te chu kan en chuang lo kan va nei sak chuang lo mahse ka channa ni loh pawh hian ih Mizo film hi chu lei hram hram ka tum thin mahse hmuhnawm loh ang tur chu ka nei ngai chuang leh a chuan mahse in house production ka tel hnu hian Ka lei loh ka la hre lo a, chuan family ah pawh ka chhungten Ka channa tak ngial pawh hi en an duh pawn i ka lei tir thin. Chuvang chuan hei serious te chu chu ka sawi a chuan ka sawi duh ni se chuan a tawp ber na chuan a thir ber a ka sawi duh deuh in in house production leh Drew bulah lawmthu ka sawi rawh se.